Malsawmpuia, Chapter One, Ziaktu, Mawitei Bawitlung, Enteh no no, U Sawmpuia a rawn haw tih i hria em? Ka thianuin a rawn tih chuan ka nui sak a, kan tleirawl chhuah atangin ka duh tawh a, a awmna lam apiangah ka um zui ti ila a dik ber ang. A hmeltha a, a thil zir mek ang chiahin a felin a zaidam bawk. A nu leh pa ka fak hle. Mahse, kei ang mi thaw veng lutuk nen chuan kan inmil vakin ka ring lo. U Sawmpuia a rawn haw tih ka hriatna chuan ban thuai thuai a, haw zung zung ka chak tawh. PhD zirin a awm bo vang vang kha a nia. Nakinah chuan doctor puitling tak a la ni ngei ka ring. Aizawl atangin he khuaah hian college ka kal a, an college dinna a la rei lo. Chutih rual erawhin college tha leh hming thang pawl tak a ni nghal a, chuvanga ka nu leh pa pawhin min kal tir phar an ni. An fanu lah in zirna vang ni lo, a mipa duh bur vangin kal ka dil a ni reng si a. Ka huh vat angai nih chu, chawhnu chu ka chawl mai ang tiin ka nui vur vur a. Nang nu hi chu aw, doctor nupui ni turin i tling dawn em ni? A rawn tih hlak chuan ka ner vak a, tih reng e, a tan chauh tun thleng ka la invawng a, ka thawvenna hi em ni min iaipui a? ti hmakin ka tum bur a, ka thiannu berin chutia min tih avang chuan ka lawm lo lek lek. Tak takin ka u nupui meuh chu in uluk a ngai a nia, tuna i awm dan nen chuan a chi lo alawm, ka iai lam che nih loh chu a tih chuan ka inher nghat a, i u nih vangin mau atan min iai a nih kha, a tha alawm. Ti hmak a kalsawn ka tum chu min chelh bet a, a mak thin e ka iai vang che ni lo, ka u hian a nupui tur chu mi ze zawi raih leh amah chawiawm thei tur khawpa zaidam leh fel mite fak rawn a ni tur a ni a ti thin a, i rilrunna tur kha ka duh lo alawm a tih chuan ka thaw hak a, ka sual chuang hleinem min tihpui la nih mai chu tiin ka tho chhuak a, ka sawi ang tak takin chawhnu lam chu ka haw hmak mai. U Sawmpui i lo haw em ni? Eng nge min lo hawn? Tiin an inchhungah chuan ka tlan lut a, Nuchhai chuan min lo be nghal vat a. No no, in bang tawh em ni? Khawiah nge thiannu? A tih chuan ka lu ka thing nar nar a. U Sawmpuia ka hmu chak tawh a, ka lo tlan bo alawm, khawnge a awm Nuchha? Tiin ka hawi kual a. I Pashiata football training puina lamah an kal lawk a nih kha. An rawn haw tep ang. U Sawma hi chu i ngai thei mawle, a unaute ai pawhin i ngai thin chu a nih hi, lo thu rawh tiin a nui har har a. A ngai alawm, bakah U David-a leh U Pekpek-i an awm tawh si lo a, inkhua har ka ring alawm, Tepuii ringawt chuan inlunglen a hnem chuang nang ti zat zat a ka lo tawng lai chuan kawngkhar chu rawn inhawngin Pashiapuia leh U Sawmpuia te chu an rawn lut a, an va han inang chiang tak, pafa tur dik tak an niin ka hria. U Sawmpui eng nge min lo hawn ti leh nghal zatin a banah ka va vuan a, ngawi reng chuan dah thlak a tum ve bawk mahse ka thlah mai mai lo vang kha bawia a lo nghak ve che nih kha eng ei hawn pe ve la nuchhain a rawn tih chuan a thaw hak a min rawn zui rawh tiin a kal nghal nul nul chu a hnungah chuan ka zui nghal zat nuchhai nui hak hak chu ka hriat hmaih hauh lo. Ka star zia hre tu te an ni miau alawm thup vel ka thiam lo bawk nen min hmu tu tan hai theih ni nghal lo chuan kha a room ka luh rual chuan teddy bear hi min rawn pe a lawm zet chuan ka la nghal vat ka va han lawm tak ka duh zual sauh che ka thusawi vang chuan a thaw hak hian min en a sawi ziah suh ka tan chuan i nau lutuk. Ka chhang chhang leh ai pawhin i la nau zawk a tih chuan ka ner nang a, kei ai te pui kum hnih bakin a u lo bakah kan class a in ang reng ti hmawkin ka hnaih sauh a, a lo tawlh hnung dur leh nghal. Min duh tawh suh ka tih kha, nang nena inzawmna nei ka duh lo a aw chu a tawi tup a, insum a tum nasa hle niin ka hria, ka hmui chu pet zauhin ka en chho ha a. A hmeltha zet chu ka thlir vang vang, midang ta ni tur chuan ka phal bik si lo a ni. Ka duh leh ka duh ang che chu ka rilrui nia mi, ka thluak leh ka taksa, ka thinlung a nia ka thu thu, min duh ve kher rawh pawh ka tih loh che kha, ka hma mipa chu ka au khum tan tan a. Naupang mai nih kha min ti thinrim lo teh, dam dup chuan a rawn ti ve bawk. A ho, kum sawmpakua ka ni ve tawh, doctor nupui ka ni mai dawn a, eng nge pawi vak, ka hmeltha zia hi min en teh. Tiin ka taksa chu ka theh kual vel a, a mit a chhing sawk mai. A tawk, ka hmeichhe duh zawng i ni lo, ka kal vat duh a, khatah khan ding reng lo teh. Tin, nang ang mi ze phar var lutuk hi ka duh chi ni lo. Chu bawk chu. Kum thum chhungin kha chiah kha mi sawi turin neih chhun ka duh ve em em che a, khati khan min ti bik reng mai, ka lawm miah lo. Nang pawh duh deuh nei la, min duh suh ti tlat che sela i thei bik dawn em ni? tiin ka au khum tan tan a, a rimtui zet chu ka hnaih bawk nen ka hriat hmaih lo. U Sawmpui, hmeichhe sual tak ka ni em ni? Ruihtheih thil ka ti lo a, chuan ka fel em em bawk, ka harh lutuk tih mai loh chu tiin ka lei ka chhuah zuk a, ka nui nghal hak bawk. A thei loh ka tih tawh kha, nang nen chuan kan inthlau lutuk chu thu bawk chu. I nu te pawh nu thaia upa zawk a, an induh tawn em em tho hi. Tun thleng an la hlim, kei te chu kan naupang zawk a, hmeichhia chu kan naupang tur alawm tiin ka hnaih sauh a. He pa hian doctor nih a tum nen hmeichhe cheng pawh a la hriat ka ring thak lo. A hmui bul chet ah chuan dingdi hlipin fawh tum ang deuh chuan ka awm a, min nam sawn rang ngei mai. Chhuak va rawh a tih chuan nui har harin ka chhuahsan a. A teddy bear min hawn chu pawmin Nuchai chu ka au pah chul bawk. Enteh, min hawn a nih hi, ka duhzawng engtin nge hriat le? A zei loh tehlul nen. Doctor ni awm hliah hliah chu nih hi nu tha ka haw phawt ange aw tiin ka tlan chhuak zui a pute te in ka thlen chuan min lo hau leh mawlh mawlh tawh mai class ka tlan bo tih an hriat hi chuan min hau ve ziah mahse mi an duat zia ka hria a ka haw duh ngai lem lo ka room ah chuan lut in ka teddy bear chu khumah chuan ka mut tir a nui var var in ka chul leh thul. U Sawmpuia min hawn a nih vang hrim hrim pawh chuan ka duhin uluk takin ka enkawl ngei ang le. A bulah mu chuan ka kuah a, engtikah emaw chuan ka tai la nih ve ngei ka beisei. Ka duhna che hi i hrethiam bawk ang a, U Sawmpui ka rilru hi engtikah emaw min dawnpuiin min la pawm ve ka beisei tlat a ni tia phun sep sepin ka mit ka chhing a. Putea te hian awmpui an nei bawk nen tih tur ka nei ngai lo a, ka awl viau mai. Muhil hmakin ka mang lah chu a taka putea te tawng nen a inpawlh nuaih mai. Malsawmpuia, min duh lo tu hi induh tir ngei ka duh a ni, ka tana mipa awm chhun ni tur hi. Tikhan chapter one a zo a, chapter one hi a ziak nunu hian a rawn ti tlem lutuk a, keini a chhiartu in lo tih danglam ringawt kha chu a nawm bik loh avangin chapter two hian kan rawn chhunzawm mai dawn a ni. Malsawmpuia chapter two ziaktu Mawitei Bawitlung ka college kal tur chu Tepui sawm ka ngai bawk nen phur zetin an in lam pan chuan ka tlan tar tar a tuala u Sawmpuia lo awm ka hmuh chuan ding vatin thawm dim zet chuan ka pan hriau hriau a ani lah tuala thutna an tura an siamah chuan thu in phone a en a ka pan tih pawh a hre lo hrim hrim a hnung lam atang chuan veh dan danin a phone chu ka en pui a. Hmeichhe pakhat nen an lo in text mawlh mawlh tih ka hmuh chuan ka ner sak a bialnu ni ngei ang a lawm lo zet chuan ka ner nang a a hmel that loh tawp kha ka ti thut chu a ni pawh a phu zawk mai a hmeichhe biak hmel ka hmu tawp si lo rang zet a rawn hawi in mitmeng hriatthiam har fe hian min rawn en a. Eng nge hriat, vawi khat mah mi phone en ruk ching tawh suang che a rawn ti chu ka ner sak a, ka en ru lo i awm ve reng kha a hrim hrim ah bialnu neih ka la duh lo i ti ni lawm ni, ka message mah chhang duh lo in hmeichhe dang i be vel a i va han sual em em ve ti hlak in ka melh ram ram a, ani lah in ngawi reng hian min thawh chhuah san in inchhung lam pan a tum tih hriat tak in a kal zui a, a hnung lamah chuan ka zuang kai nghal nawlh mai. Eng nge hriat la nunpui a rawn ti that a, min nghahthlak mai a tum chu ka kut chuan ka suih nghet sauh sauh a, min pu ru ti hian awm ang ka duh che tumah ngaizawng nei suh i neih vaih chuan ka ti buai tho tho ang che ka ti mai mai lo ania aw hmeichhe dang i biak pawh ka phal lo ka upa tawh bialpa ka nei ve thei reng tinge hmeichhe dang i biak ka lawm miah lo ania aw ka bialpa hual i nih hi tiin ka sawi pah a. Min thin thlak tumin a che vak vak a, kei lah ka kutin ka chelh nghet tulh tuk bawk si. Chhuk vat teh, ka duh zawngin lo ka tih tawh kha, i la nau lutuk, kum sawm dawnin kan inthlau tih hria em? Chhuk vat rawh Lalnunpui! a rawn ti leh that that a, engah nge maw chu pawh chu a sawi sek le? Ka duh lo, min duh hma chu ka ti buai dawn che, i duh leh min thing char char rawh. Ka ti leh ringawt a, a tawpah chuan min dah thla hnawkin ka lamah a rawn inher a, a kut a lek zuai avang chuan ka mit chhing tawpin ka ding tlawn reng a, engmah a rawn tih tak loh ah chuan ka meng chhuak vat, thinrim insum tih hriat taka min enin ka tihpalh a ti leh sap a, nuchhai te pawh an rawn chhuak chiah bawk, eng nge ni ta Bawia? Engati nge Naunaui i tin tak ur ur a, khatiangin ti tawh reng reng suh tiin Pahriata chuan a rawn. hau a, chutia ka thlavang an rawn hau avang chuan ka mittui tling pamin ka insut ta hraih a, Tepuii chuan min rawn hnaih vat bawk. Ka chap ta mai chu U Sawmpuia pawh a hamhaih ve aniang inthiam loh hmel tak hian min en a. A duh che tih hre reng a, khatiang a tih tur a ni hleinem, an rilru a la naupang a, nakinah a ti buai tawh lo mai ang che, naupang an la nih hi, khatiang a nangin i tih pung pung reng ni, i rawn haw ve chauh a, a ngai ve che nih kha, Nuchhai pawh chuan a lo ti mawlh mawlh a, U Sawmpuia erawh ngawi rengin inchhung lamah chuan a lut ta daih a, ka en zui reng a, a hmeltha zet chu a thinrim lai pawhin a that zualpui deuh deuh lehnghal, I chah be lutuk bang rawh. Ka hrilh che kha, ka u hi chu a duh loh zawngah chuan a luhlul teh mai a nia, Tepuiin a rawn ti sar sar chu ka mittui chu hrihul sawk sawkin ka melh nghek a, ka lang min la duhawm tho tho e mai ti hmakin ka inher nghat a, ani pawhin min rawn zui ve mai bawk, ka chah chhuak pawh a reh leh nghal vek tawh. Nu leh pa thlazar hnuaiah pawh awm duh loin hei chen ka awm zui a, min duh hma chu min hau pawh ni se ka ti buai tho tho ang. Eng nge mawni ka duh neih nana ka beih loin midang tan te chuan ka bei peih teuh lo mai. Min la duh dawn khawp, in maunu ka la ni dawn alawm, engtikah emaw u min la tih a ngai ang tiin Tepuii chu ka nuih var var a, a rawn nui ve hak mai. Innei pawh ni ula ka u chatuan lo vang che, ka maunu i nih chuan ka ti tuh dah viau ang che a tih chuan ka nui ve hak a, a tih duh tak tak erawh ka ring chuang lo. Min lo tihpui char char rawh, ka duh zeh hriat ve vek a, tinge maw ka kum pawh chu a sawi sek le tiin ka phun pah nang nang a, ka kum avanga min hnar sek mai hi ka hrethiam thei lo. Aw, fapa upa ber te a ni ve a, a ngai alawm. In en la, a ni lakah chuan i nau ve em bawk a ni. Keimah ai mahin i la nau a nia, a chi hian a chi loh ve em bawk a ni. Pa fa in ang dawn em asin? Tiin a nui hak hak a, keipawh ka nui za ve tho. Kan kum chu a inthlau ve em bawk lah tak a. No no, min lo nghak teh u, Mipa aw a rawn chhuak avang chuan hnung lam ka hawi vat a, Rinsanga hmel ka hmu nghal zat mai. Ka ner deuh sak a, Tepuii lah chuan min chhaih nghal zuk zuk leh nghal. Min biamna a rei tawh a, a hmel pawh a tha. College mister a ni bawk a, star tu pawh a ngah. Mahse, U Sawmpuia bak ka duh thei lo. Ka mitah phei chuan U Sawmpuii ai chuan chhe tak hi a ni ringawt. Mahse, chutianga ka hnar vak leh biak vak erawh ka tum lo. Kha hei ka lo ken che a tiin chocolate hi min pe a, ka la ve mai. Eitur lam hi chu ka hnar phal thlawt lo. Ehem! Kei ka awm ve tih hre lo em ni? Min pe ve dawn lo nge? Tepuii chuan a lo ti a, Rinsanga lah chu a hawi hai nasa. Chu chuan ka nuih a ti za viau leh nghal a. Ahh. Aaa nia hei hei hi ei mai rawh tiin lollipop a pe a, Tepuii ner nasa lutuk chu ka nuih lo thei lo, a va han cute tak. Hei chiah hi maw a pawi lo duh ber te leh duh vak loh chu a in an thei lo a nih hi tiin a la zui ve mai a, Rinsanga hmel chu ka khawngaih bawk nen ka lang u ka ti ta vat a. Min rawn zui dun ve mai. Rinsanga chu a tawng leh vak tawh lo. Tepui nen kan awm lai hi chuan a tawng tha duh lo a, keimah nena kan awm erawh chuan min be hmasa tu ah a chang ngei ngei. U Sawmpuia duh viau lo ila chuan ka nihpui ngei ang. Mahse, mipa pakhat ka thlang tawh tlat a. Thinlungin duh pahnih a neih tlat te hi ka duh lo. Pakhat kan duh a nih chuan lungawi taka pawm mai tur. Midang va duh kha a ngaiin ka hre lo. I ti khawngaihthlak e bet ve thin lo a, i bulah kal ve thin a, nang i ngawi ngul zel bawk si. Tepuii chuan ka beng bulah a rawn ti sar sar a, enge ka biak pawh chu a chak viau ni. A duh a a lo kal a ni mai a, beiseina pek ka duh hlek lo, chuti lo chu a hma ai nasa in min beisei zual dawn tih ka hria. Rina ṭawng ve bawrh bawrh rawh, Naunaui hi chu a mak a nia, mi biak lum lam hi a peih lo va, a thiannu min sawi sak chiah hi a peih ngawi ngul zel mai, in bula ka la hrehawm ti zuiin Rinsanga chu a en a, ani pawh a lo nui ringawt mai. Eng nge sawi tura van tih lul nen U Sawmpuia ka bem bakin ka ṭawng duh teuh lo mai. College kan thlen dawn chuan Rinsanga chu a thianten an lo au lang lang a, an bula kal turin an hui nghal zauh zauh mai. No no ka kal phawt ange, ih lunch kan ei tlang thei angem? A kal hma chuan a rawn ti leh a, awle kan ei dawn nia a nih le tiin ka lo chhang tha ve mai a, a nui sak chu ka hmu reng. A thiante lam pan chuan hlim zet hian a phei a, a duh che sia ka khawngaih thin, hmeichhe tam tak duhtu a nei ve reng a, nang a ngaihsak tu lo ber che hi a thlang tlat che nia Tepui bawk chuan Rinsanga en zui reng chung chuan a rawn ti leh a, I u laka ka awm dan nena in ang chiah nih chu tikhan min hriat thiam pui em? A hrim hrimin nangmah in i duh zawk lo em ni? Rinsanga te chu i sawi ang khan a lak em asin ka ti chu min rawn chum awk mai. Mi lah hi dim lo thei mai sia, a sawi pawh sawi suh, a duh che tih hriat reng kha ngei awm thei lutuk suh. Ka u chu i duh viau em ni? A rawn tih leh chu chiang zet hian ka en a, a hma khan ka hrilh chiang viau sia, he nu tak hi chu engmah hi a hre rei thei lo. Ka sawi tawh kha i mipa duh deuh ang kha a ni mai, chuvangin inkhua a rawn kal ka ni tih hre ta che, chuti ni lo se Aizawlah pawh college tha tam tak a awm a, ka kal daih ang chu. I u vang chauh a nih hi helai hi ka rawn thlen ni, ka hrilh chiang viau che, duhsat liah chu ni ila ka rawn kal kher lo vang, ka hmuh hmasak ber atangin ka duh tawh ka sawi nun leh ta dap dap a. Khawngaih hmel zet hian min en in ka theihtawp ka lo chhuahpui ang che, mahse ka kan u ber a ni sia, a duh loh zawngah chuan a hlauhawm teh mai a nia aw, a thinrim chuan ka be ngam hauh lo a nia, a hlauhawm lutuk, bakah ka nu leh pa hian a duh zawng hi an pawmpui thin sia. Ka u chu a khirh reuh lutuk, mahse ka lo char pui char char ang che a tih chuan ka bu nghat nghat a, a khirh pauh leh ka hnaih zual zel ang a, engtikah emaw ka ta a la nih ka ring bawk. Min hnar reng chhan ka hre chiang a, chuvang chuan min duh hun a neih theih nan ka che ngei ang. Umm, nang talin ṭan min lakpui a ngai alawm, hetah ka rawn kal ve chang chang a, ka kal chhan a thlawn chuan ka tan a hlawk dawn lo em mai. BA hi ka chhuah ve leh amah pui turin nurse ka training ang, lo hre lawk ila chuan BA kal kher hi a ngai lo a, ka training thei reng asin, ka art vang vek a ni. Mahse, kan khuain ang miau lova kan ka inthiam leh deuh tiin ka tawng zaih zaih a. A hma kha chuan doctor nih a tum tih ka hre lo hrim hrim a, heta college ka kal hnuah chauh ka hre bawk nen ka ui ngei mai. An khua pute te bulah Christmas ka hman atanga duh chan ka nia, ka hmuh tir atangin ka la star char char. Ka star rei ve thlawt alawm, chuvang aniang ka mizia hlauh vek khawp a ka duh ni. Amah a nungchang leh chetzia in min hneh tel bawk nen ka vei hi a ni tawp mai. A dik chiah, ka u hi chu ka u mah ni se kei pawh inhmeltha ka ti, mahse a induh ve tawk lutuk a, kei pawh hian ka ngei a nia, dik tak chuan nang i lo lan hma atang tawh star tu hi a ngah a nia aw, amah avangin min be tha tu leh min duat tu hi an tam thin asin, U David-a pawh a ni tho, ka pa leh ka nu an chhun kawp a, an hmeltha vek. Keimah hi ka hmelchhe ber a, ka vanduai a nih hi. Mite chu a naupang berah an hmeltha ber an ni ngai a, kei ve chu ka hmelchhe ber a tih chu ka nui hak mai. Kei chuan hmelchhia ka ti hauh lo. An unau reng reng hi an hmei a pain an hmeltha em em vek niin ka hria. Mahse, U David-a ai chuan U Sawmpuia a letin a hmeltha fe zawk. U David-a pawh vawithum chu ka hmu tawh a, ani erawh sports lamah Pahriatpui ang maiin a tui a, tunah pawh Mumbai FC tan a khel mek tih ka hria. An chhungkuah hian ka ngaisang, mahni tawkah hna an nei vek leh nghal. Tepui chiah hi a bang tawh, U Pekpeki pawh ram dangah tho hna thawkin a awm tih ka hria. Hetah lah football training na tha leh lun em em an nei a, an awm thei viau pawh hi a awm lo lo ve. U Sawmpuia pawh helaia damdawi inah a thawk mek tih ka hria. U Pekpeki leh U Sawmpuia hi phir an ni a, an unau hi kum chhirin an piang deuh vek lehnghal. Tepui pawh a lehkha thiam theih loh vang a nia keini puk in Tepui pawh a lehkha thiam theih loh avanga keini inpawl rual mai mai kan ni. Chuti ni lo se kei ai kum hnihin a upa a, BA chhuak var var tawh ang. An unau a naupang ber a nih bakah an duat bawk nen chuvang te pawh a niang a pangchang em em lehnghal. I hmelchhe hleinem, hmelchhia inti ve ziah suh, i that lutuk vang zawk a nih kha. Chaw i dil rial lova rawn kal tiin kan hma lam chu ka melh zuk a, a ner nghal suk leh a tlanchhiat tum chu a inrual a, ka man bet nghal vat mai. A ex a nia, a la haw reng a ni te pawh aniang, eng nge rawn tih tum ni, ka kham tawh lutuk, min rawn be ziah leh nghal ti hlak hlak in a ex lam chu a en a. Te kan inbe thei angem? Nau nau i tha maw? A tih chuan ka bu nghat a, Tepui erawh a ner nasa ngang mai, a la haw viau te pawh a ni mahna. Dama hian a kawp avanga inthen an nia, a awm ve tho mai. Min kawptu han biak that vak thu awm suh. Tihian sawi mai rawh. Heta i sawi peih loh leh inhmuh kan ngai lo tihna a ni mai, khawiah mah ka kal peih lo, tiin a kut a kuang kuah hmak a. Tepui hian a duh thin zia ka hria a, hetia engah mah ngai lo anga lang thei hi ka fak letling zawk. Anih chuan khawngaihin min ngaidam thei ang em? Khatiang thil kha ka ti leh tawh ngai lovang, te bul ṭan leh ang. Ka kawp leh tawh miah lovang che, ka hmangaih che ka tih kha ka ti tak tak a nia, a rawn ti sap a. A aw ah pawh Tepuii chu ngaidam turin a duh hle tih ka hre thei. Min hmangaih tak tak maw? Enteh Laldampui, kan hmangaih tak tak tih kan phatsan ngai lo, min chan i hlauh vang zawk mai mai a nih kha. Engmah rawn sawi tawh suh, ka ngaidam ngun lutuk che, chim hun i nei thei lo a nih kha. Min hmangaih tak tak ni la chuan hmeichhe dang i kawp lovang, min rawn ti buai tawh suh. Rilru na zet chuan a ti ta piap piap mai. A hmelah chuan a ṭah chhuak hle tih ka hria. Dampuia lah chuti bawk an pahnih hmelah chuan hlimna hmuh tur a awm lo. Te khawngaih takin khatiang thil kha ka ti leh tawh lo tak tak ang a, vawikhat chiah chance min pe leh rawh, ka hmangaih che a ni tih fiahna hun min pe leh rawh, khatiangin ka awm leh tawh ngai lovang a ti nawn leh a. Tepui pawh a ngaihtuahna a buai tih ka hria. Inbe rawh u, class ah ka lo nghak ang che, tha deuhin sawi dun rawh u, Dama nang pawh kawp leh mai mai tur chuan khawngaihna kha rawn dil reng reng suh ang che ti hmakin class lam chu ka pansan a. Tepui pawh hian a la duh reng tih ka hai lo. An inzui rei ve em a, chutianga awlsam taka theihnghilh bik ka ring lo. Chuta karah college khatah an awm dun bawk si a, nitin inhmu chu intheihnghilh mai a har viau ang. Keimah tih chuan thuin ka hawi kual veuh veuh a, ka lehkhabu pawh ka en peih lo. En leh rilru hahna mai mai, zirtir hlir hi a inziak bawk si, rilru a tih pik mai mai. U Sawmpuia chu ka ngaihtuah leh neuh neuh a, tunah chuan a duh ang ngeiin doctor tak tak a ni tawh dawn a, ka lawmpui tak zet. Tunkar inrinni zanah lawm an ti kha a nia, min sawm ve bawk nen thleng vat vat se ka ti ngei mai. Ka dawhkan chu ka kut zung tang chuan ka tuk ri kerh kerh a, ka thaw leh hak thin. Min duh lo tu tih buai reng hi kei pawh hian nuam ka ti lo, mahse ka duh em si a, ka rilru ka thunun thei bawk si lo hi keima tan natna a ni si. Dik tak chuan midang hmaa hlim tak anga lan te, thawveng ang taka ka lanna avang hian rilru hahna nei lo turah min ngai thin. Mahse chutiang ka ni hauh si lo. Rilru hahna pawh ka nei ve tho a, keimah tawkah rilru nat ngawih ngawih chang pawh ka ngah. U Sawmpui avanga ka rilru nat chang pawh a tam a, min hnual apiang hian keimahah natna a awm ve reng a, mahse ka hmuh tir ngai lo. Inah ka haw a, keimahin ka tuar mai thin. A hriatah hlim hmel takin ka nui a, chhung lamah erawh chuan ka na em em thung. Amah a beiseina nei tlat lo ila chuan heti renga ka um zui peih ka ring lo. Ka rilru hian a chang chuan tibuai tawh lova theihnghilh tum turin min hrilh thin a, mahse ka beiseina leh ka thinlung hian a phal mawlh si lo. Amah ah beiseina thar ka nei zel pawh hi ah ka inti a, min duh lova min hnar chang chang tu um zui hi a tlawm thlak pawh ka ti ve tho. Nimahsela. Ka hmangaih miau si a, ka aa vek tawh ni maiin ka hria. Tepui rawn lut chu ka lo en reng a, a hmelah chuan engmah a lang chhuak lem lo. Enge chanchin? Ka bula a lo thut thlak ral chuan ka lo ti nghal chawt a, a rawn ner nghal nang mai. Min ngen nasa lutuk a, bakah ka duh zeh hriat ve kha a tih chuan an inngaidam tih ka hre mai. Ka thaw huai mai. An induh tawn miau chuan vawikhat chance pek leh kha a pawi ka ti lo. Tepui hian pe duh loin Dama hian midang neih san se a rilruna tur chu Tepui bawk a ni. A that chu mahsela nangmah inveng fimkhur la, amah pawh chiang takin i hrilh dawn nia, tuna a bawh chhe leh a nih chuan ngaihdamna a awm tawh tur a ni lo. Ka thian tha ber i nia, i duhthlanna chu ka pawmpui zel ang che tiin ka nuih var var a, ani pawh a rawn nui ve sak mai. Kan inthen rual khan. A mikawpna nu nen pawh khan an lo inthen ve nghal a, khatia ka man chhuah avang khan a inthiam lohin kei min chang kha a na a tih thu min hrilh a, ka ring ve tho. Zan tin deuh thaw kan in bulah rawn kalin inbiak a duh thu a sawi thin a, keimah kha ka chhuak duh ngai lo va, mahse a beidung duh ngai miah lo a tih chuan ka ring. Engvanga mipa ho pawh hian an hmeichhe duh ber nei tho si a, hmeichhe dang hi be reng nge maw an nih le? Mi chan an duh lo va, mi kawp an hre bawk si lo. Mi hi an bum reng theiin kan hmangaihna avangin kan ngaidam reng thei lo tih hi hre chiang se chuan hetiang hian an awm reng lo vang. Hmeichhia chu kan duh theih em avang leh kan hmangaih em avang hian kan nem leh thin a, hei hi mipa ah chuan intih theih nan hmangin min ngaidam leh tho ang tiin an ti sual lui a, hmeichhe duh theihna in a tin loh khawp a an chet an hriat chhuah meuh chuan a lo tlai leh thin si. U Sawmpuia pawh hi a ni tho, ka duhzia leh hmangaihzia a hria, mahse ka lamah a mit a len duh lova min hmuh kan chang chang thin. Engvanga heti khawpa induh a mi tibuai nge a nih le? Ka chungah hian a nun rawng mah mah tih chang lah ka ngah. I u hnatlawm zan chu kan lem ve ang chu ka ti chu a rawn hawi phawk hra a, ka duh teuh lo mai, Dampuia a awm ve dawn leh nghal, bakah ka nu leh pain an phal lo a tih chuan ka nui hak mai. A pawi lo, keimah ka in mai ang, taka Rinsanga rawn hruai ila a pawi angem? A tel ve chak bawk sia. Ka tih chuan a nui har har a, ka u in a sawm vek alawm, Rinsanga pa hi ka pa thianpa a nia a tih chuan mak ka ti ngei mai, tak tak em ni? Ka tih chuan a bu nghat nghat a, tlangval lai atanga inkawm tawh an nia, ka nu leh pa inneih theih nan pawh a bei nasa asin, ka nu leh pa pawh hian an ngai pawimawh a, thil tih nikhua ah an tel ngei ngei a tih chuan ka bu nghat nghat a, ka lo hre ve miah lo. Bakah mi chhungkaw chanchin ka ngaihven ngai lo bawk nen ka hre a lo pawh chu a awm tho mai. Umm a nih chuan a that nasa chu mi i duhpui sia i u run luih nan hrim hrim hmang tila tha ang ka tih chuan a nui hak a, a thik miau ang emaw a duh lo ropui che sia ka u hi chu e keimah pawh hian a chang chuan ka ngei thin tiin teacher a rawn luh avang chuan kan ngawi zui ta daih a. Class chu kan ṭan leh ta mawp mawp a, ka mut a chhuak leh tawh ngei mai. Nurse emaw teacher tal nih ka tum ve bawk si, he khuaah hian thawh ngei ngei ka duh bawk. Chutiang tur chuan ka bei ang a, tunlai kum hnih bak ka ngai tawh lo va, ka zawh ve leh nurse ram dangah ka training ang. A tul tak leh doctor pawh ka try mai ang chu. Lunch ei a hun chuan Rinsanga chu a sawi ang ngeiin a rawn kal a, keini aiin an senior a, kan class ah pawh star tu a ngah zia chu a rawn luh rual a, hmeichhe ho awm dan chuan a ti lang chiang viauin ka hria. Naunau i hman tawh em? a tih chuan ka nui hak a, a zah hmel thei si, min biak apiang hian a inthlahrung ni berin ka hria. Min hlau em ni? Ka hman tawh e, ka lang u, tiin ka ding chhuak zui a, a phur hmel chu ka hmuh hmaih lo. Hmeichhe ho lah chuan min en haw haw leh nghal. Rinsanga lah chuan keimah bak min en lo, Tepui nen chuan an inbe zauh zauh thin. Canteen kan thlen chuan dawhkan pakhatah chuan thu thapin Rinsanga leh Tepui chuan kan eitur an va la zuai a. Kei erawh ka thu mai mai thung a, an rawn let leh lam chu lo en in Rinsanga chu chiang takin ka en a, engvanga kei kher min duh tlat nge a nih ang, kei aia hmeltha tak tak pawh an tam hle si a, a duh duh thlang thei khawp a hmeltha a ni ve tlat. Ka bula an rawn thlen rual chuan Rinsanga chuan ka ei tur min laksak chu min rawn pe a, lawmthu hrilh pah chuan ka ei nghal hlak hlak mai. Inrin zan chu min rawn sawm dawn nia aw, ka lo nghak ang che. Ka thusawi a hriat rual a, a hmela hlimna lo lang chu ka hmuh hmaih lo, ka phu lo asin le. Kei lah in a lakah rilru.